kan channel hi chu a variety khop maya itum lo deuh le ibe sei lo deuh te chang chuak nol mai theini chuti rolin video dor le chuan thil mak mang tara thil in mufu tak te le thil theng mak tak te kan ti chuak le dona tuntru mai ro chuan Hmeichhe chanchin kan hriat deuh reuh si hre chiang nia kanin ngai laya kan hriat chian chia lo te rang te ha kan chui ho le dona ni pakhatna Hmeichhe mithi achak bik Hmeichhe hi chuan thil an hanzon hi chuan an muzung zel maya mi paina thil kan hanzona kan mu thiam mai lo le awmna kan hriat mai lo te po hi Hmeichhe in an hanzon hi chuan an mu le zung zel mai ni tin thil moi le nal an hre thei le a achan chu mi pati a hian an mithi achak bik ani rong chi sang hi an thlia sangin an thra sang zung theya tin mi pa a hian rong an mu thei le an thlia san thei hi atam jok tlatani mi mel an chin chia thei le a thil ri thleng hian an thra sang chak bik em boka bike ri te hi an thra sang thei te nia panina Hmeichhe te hian zuin hi an ngei lo bik Hmeichhe te taksa hian alcohol adon son theina hi mi pa a in atlem jok dai mai Hmeichhe zuin hi tamtak amma se mi pa angin ando sa sang ve tak theilo ni zuin hi Hmeichhe tan alho om bik le a thin ro thuak song hepatitis le thuak natna dang te po an kai ma pha thei bik le a Hmeichhe zuin jinga heng natna nei hi mi pa a in an tam jok ti mu chuani Hmeichhe tan chuan zuin lo ahim ber ome pathumna an kop puite an chom thau tlang pui mi pa kop pui tur le an rong bol saktura pathian siam an ni miawa wangin Hmeichhe te hian an kop puite hi an kher em zela an duatin an du sak le thina ni mi pa in Hmeichhe kan duat na le kan ngai sakna ayana sa hian Hmeichhe te hian an kop puite an ngai sak thina ni hei wang te po hian ni nge yang Hmeichhe te hian an kop puite an chom thau zel thin tin zirbing nein azir chuak tlatani ke ro chu ka thau chuang lova palina an thuak amuk pik Hmeichhe ho thuak hi mi pathuak a in za pakwa line ate zoka ma se an ngai tu atlem bik mi alonia engkima mi pathuak nen ain ang vek tho maya an thuak hi amuk bik leni hei wang hi anima na an boi nuai zel ni tin an ril ru anovin atluang tlang puya mi pa hi chu thuak thol tak le phung lung tak kan tamin kan ril ru po hi apuitling mo zoka Hmeichhe te hi chuan an ngai tu akimin an ril ru po apuitling ma bik leni an ril ru athat wang hian mi an ring main ti der po an ol hlea bum na ngaya voisom abum thei an ti thina ni ramroi tu lu berte hi an ni vek mai sela chuanin ha dam thlak viau mai theini ram le ram te kha an huat jong te an hanin rel velanga an hanin bedu lo velanga indo te hi akhat phat mai thei jokani pangana an tong tam hle hei chu kan hriat sa vekani kha thil tru lo tak te po soin nileng zan khwa deuh tho hian ti tur hi an hre theinia anin mu khawm deuh phei chuan tong anin chuwa anin sual mayang ti hlau om khopin an tong kal nuk zel mai ni an hriat sa vek po soinon ma se ring deuh hian an la khek pui vak thei tho mi thiam ten an chu dan chuan mi pa hian ni khat chungin thumal sang sari vel an soilain Hmeichhe chuan sing ni vel an soi man ram thungani mi pa in sang sari vel an soilai Hmeichhe in sing ni vel an soi chuan sing khat sang thum velin Hmeichhe an tong tam jok ti na ni chu parukna an inuluk hle bok an chu don re reng hian anin chei chung hi arain anga lel om hle thina anin chei dan tura hian an boi rei thei hle a anin siam rei dan ngai tu chuan ro puile moi u chuak takin an lo chuak ang a ti turania atopa beise aya ho hian an lo chuak le tho zelani andam chung hun zong atanga kum khat chung vel hi chu enge ka ha kang o tia du thlan nan an hun an mangaral vek thin an ti mau mai ani thei khopang pasarina Hmeichhe sang deuh te hian cancer an vei ol bik zirbing nain asoi dan chuan Hmeichhe sang deuh pian input lo deuh ho hi an immune system achak lovin cancer an vei ma bik leni iwan nei le taphot cancer chu i vei ma lu tuk lo mai thei tunai pian kha han en la sang vak lo sanget tletlot khal ve tok tak ini chuan iwan nei phot tinani chu isang viau ani point ipian a input moi tok viau ani chuan ilawan nei le deuh tho
atlang puin mizo Hmeichhe dik tak chu an van nei hle ani mizo Hmeichhe chu toi te khal deuh an nitlang puini pariat na an kon fi lo le mi pa hi chu cheku le zor ve tak tak te po dar hlang ma kan handin wanga kan lung oi nuwa kan han chuak hi chu kan kon fi wa zel line Hmeichhe te hi chu an kon fi thei chuang reng lo inar kha ti chia soin han kal san dai mate enge om engtin nge om amoi lo mi ti hriat tum reng in an boi ngal vekang an hriat chen ma chuan an ril ruwa omin an lai tut reng to mai don ani hei wang tak hian alom mel tha le nal tak tak te po hian mel tha anin tingam lova chelo ve tok anin tingam theilo ni an that lo na le fu tok lo lai hi an hre em reng mai ni khovel Hmeichhe zong atanga za pani te chau hian mel tha anin tingam ve tok ani chu pakwana nal an khel le lan moi le nal hi an dam chunga an boi pui lian ber ti thenia chuwang chunia min an nal pui em ke kor tai cheng tong te po atoin an hak mar ve pang zel ni mong bor te deuh poin mong lem te an han vuang lop boka tin za somriat te hian an kor hnuai hak bra hi an mani size ni lo an hathin an ti tlatani chu za somriat jinga hian itel ve em nutem nei manglovin kor hnuai cha an han vua an langmoi vele mai zel boka ilo ni ve em Hmeichhe tam jok chuan min lo bum reng ti na ani chu somna an period thin hei chu in hriat vekha ma se an dam chung hun zong atanga kumli top hi an period hun chung ani an titlat mai tin an period la hian an ji adangin an ril ru ano ma em a tra bel tlat te thin cheta em te mood off ngoi te hi an nei na sabik thina hetiang huna hi chuan hriat thiam an ngai hle ni bonus Hmeichhe te hian thuruk hi an lo vongrei thei vak lo ni ngei turani an rin ber hna an thrila an rin ber khan rin ber dang alo nei ve zela wangin thuruk hi an nei thei tak lo niawmani zerbing tu ten an zer chua chuan Hmeichhe nol pui hian darkar somli pasari atanga somli pariat vel thleng bak thuruk an vong theilo an titlat mai ni ni vel chia chu thuruk an jep thei ram ti na ni chu Hmeichhe chungchang tha le thalote kan soi nuala soitur tam tak om na chungin kan du tok mayanga Hmeichhe te hi chaklo le dorom jok angin langma se hun tha le poimo hi an lo chang le lua zel tin mizovin in lai chin na chungchang kan soi rengin mi pa le Hmeichhe soi kop ani don chuan Hmeichhe an ma satlang puitlat nu pa pi le pu nu le pa nulat langwal hantia te po hian Hmeichhe an ma sa zel maya mi pa ma sak ve theina chu mi pat Hmeichhe na tia deuh chau hian ani main ka ria anoi ve khop mai chu po Hmeichhe mi pat na ti point alanal thei em zui le ngala tin kan soi tak zong te hi mi pakhat chanchin ani lova Hmeichhe zong a adik vek kher lovang Hmeichhe nol puite atanga mithiam ten anzir chu ania ihriat dan ni lo thil le ipom lo zong tak te po om mai thei heng lo po hi chanchin makdang lam tak mi pa in kan nei ve lo ang an nei treu maya athena zar chau kan han tar lang ania